tun hai te thalai te zinga zona ka don nem em chu engtin nge pon video te sai thalo te heti ang kai malam pang shik khak nang chi te hi ka hne thiang ti zo na hi ka dong na sem emaya chuta chuan chana kan ya ma sabera kan sedu chu saltang chuk lo tan saltang chu zelen thailo ti ka sedu ni mi hi boy la ka ta chu lo chuan midanga chu zelen thailo chu achiang em ani zela tang taila kai ma ni kan chu lo chuan midang kan chu zelen thailo pai mo ma saber chu saltang chu tur chuan kai ma ni hi kan chu ma sakanga ya chuta chuan chu chana kan ron nei chu bible chuan ti hian soya rombung som pathum chang som palia chuan in ti sa chakna puitlin turin eng ma in siam su ti ke ni su ke ma ni kan tluk na te ke ma ni kan ti sak na kan puitlin na kan ti sa chak na kan puitlin ma yan kan lo in siam ma sa thina chu chuang ke ma ni bu ku thin bible chuan jacob abung khada khana se chu chak na chuan no apaya ti chuan sual a hringa sual chu alo puitlin thi na hringa ti thinom je chu pathian ne ning kara in mission na ni chu in khen na engeni in ka thalo soina ania eden huala nge po in thinge yanga ti khan pathian nen chun anin mission ta ni kha chuta tak chun poimo em mai chu he kan chak na thalo puitlin na tur hi kan lo in siam thina kan phone ate kan youtube ate kan movie ena ate enge kan reels ena ate le kan social media khoina ate le kan ma ani mit nge po mi kan hmu dana ate kan veng thalawa chak na puitlin tur hi kan lo in siam thina chu chuan no alo pai ta thina chuta tak chuan he kan ngai tu na hian aron fana he kan ngai tu na ber aron fan ne to chuan ol sam te atluk te ol sam te puitlin the ol em ani chu chumi awang tak chuan davida ang hian injirila ka du thina davida nge pu atluk na har ber chu thil danga nelawa kha betsebi in buala a en reina khan amma khan chak na kha puitlin tura in siam ta tlatani chu tak chu tlan chet san mai turani lai khan ani chuan a en reita ta chuan betsebi in bual lai kha a ko chawa amut puyan che sol ta ne kha chu wang tak chuan poimo em mai chu thalai te na kan mamo em mai chu he kan chak na puitlin thei tur ei anin siam turani lawa chumi chu kan in siam lo phot chuan keima ni chak na thalo te alo kiang thina bible chuan ti hian soya khara wa omro galatia bunga chang so paru khan ti chuan ti sa chak na in zom don lo nia tia khara wa om dana ron se chu ti sa en khara wa do thina khara point ti sa do na lama chakati om je chu tharau thil lampang minanga event la chot automaticin ti sana kan chak na thalo zong zong te kha automaticin ra be in oma khen be in om thina ni galatia bunga changsom ni palia po asuya krista isuami de chuan anti sa chu atsual ngai tu ne le achak na te chopin an kheng bet ta ti chu an kheng bet om je zo khen be om zia chu theilo siam ti na nia tikta sai chuan rero in thiam lo ranga nun hi tu ma kan du lo a heng te chu dik do apoi hle nem kan ti chin zong zong te ke ma nia kan in thiam lo ta ta chu chu ke ma nin ngei po min ti chak lawa kan ni turang min te theilawa tharawa po kan pa em renga ni hi so wang chuang kan ma mo em mai chu thil dang ani lawa heng thil zong zong te hi kan chhei tur ani lawa kan zirn that thina chuan suani chhei lo tur kan thin achan chu kan chhei chuan khan min man ta thin da ni josepha ang khan heng thil hi chu tlan chet san tur ni isua minga ma chon chi po ne lawa tlan chet san tur ni potifara no pui in mut pui tura thlem la nge po khan kha hun kha a om reng lo a tlan chet san ani chak na thalo hi dik te chuan kai mani zon thewa hian a om renga ma se chung thil chu puitlina om ma hian kan ngei ven lawang kan rijikang alolan rual ten thil thalo alolan rual ta khan kan ngei ven lawang kan ngei sak lawang ta tak chuan lalpa a chak takin kan om do ni kan nu nam ve lampang thil min ngei ven tir theile chak na thalo min sho thai zong zong da kha khang thil zong zong kan puitlin theinang chi khau zong zong kan delete vakang ta tak chon automaticin pathian lampang thil kan lo ngai ven nanga tharau chon ti sana adawa voile khada chon arula thenghal phut lo mai theima se zoi so na kaltial tirang ain do thak awangin engtik ni ma chon tharau jok alo chang ol samte in chung thil chu kan zom lo thin jok khalo ni so bang chon ne na chang tur khan nang ma lo chok masala lo ne tu lo ni masala chung thil in ne lo chu mi dang chan chok don lo ti sheng nang ma jok chak lo thin jok khalal pan ne tu tan puan se duwa in ne phot chu mi dang ta chan chok turin nang ma a tha nom lo ti kha sherengang che lalpan mal som chero se